Nimin August ni 24 khan Assam state-a khaw pakhatah hmeichhia kum tling lo pawngsuala thah a ni. A titu nia rinhlelh pawh man a nih hnuah amah a intihlum ve nghal. He pawikhawihnaah hian a mawhphurtua puh Tafazul Islam tih hmingpu mi pakhat chu rak taka man nghal a ni a. News channel thenkhatin an puan danin, Police te hian Tafazul Islam hi manin Police custody ah a thil tihsual a pawm nia sawi a ni. Hemi hnu hian Police te hian a pawikhawihna hmun ngeiah hian hruaiin court a finfiahna tha zawk neihna atan a pawikhawih dan leh thil thlen dan an zawt nawn leh a. Chutih lai tak chuan Tafazul Islam hi kutkawl a hnunga khirh chungin a tlan chhe thut a. A bul hnai maia tuikhuah zuang thlain an chhan hman hmain a thi hman ta nia hriat a ni. Hetia a tih chhan hi a thiam loh a chan dawn tho tho tih inhriain a hremna hmachhawn tur tuar ngam loin ama nunna a la ta nia rin a ni a. A phu tawk hremna khuarel a chungah thleng ta nge? I ngaihdan comment section lamah i lo hnutchhiah ve dawn nia.